Pu Zanghilh lova Keifang tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. An unau sachang ina an chan chhuah kang ngam chin reng reng lo chanchin te ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Tunei lo ngaithla ang u. Pasa chibai le. Aw chibai le. E kan inkawm na kan a hlim awmin ngaihthlak a nuam hle mai ka inkawm na kha. Chuanin hei tun zanah pawh inkawm nawn kan han nei leh thei dawn a, a lawmawm a. Tun zana kan han hriat chak chu i nau nena in ram chu a thil hriat ang chi te pawh kha han tan chho nan han hmang ila thang a. Ni e, nia ni tak asin maw kha le. Ni e, ka nau hi a boral tawh a. Aw. Amah la dam se hi kan ti khawp a, ka nu nau zinga naupang ber a nia. A tih pawh hian ka tuar khawp mai a. A nih chu mawle aw. Khawp mai a. Unau ram vak kar kar hi kan nia. Vawi khat nia chan mai ang aw. Aw aw. Kan khaw piah mai thui liam ngaw kan tih ah hian tlaiah kan va ram vak a rel rah hi kan va chang a. A hnu hi tam ropui mai chiah kan chang chhuak ta reng reng lo mai. Awhaw. E khai, ka nau chu dinah leh dinah naktuk zingah kan kal leh ngei ngei ngai zing chhuah ang ka ti a. Chuan dar thumah kan tho kan phur bawk a. Light thi in kan kal ta nal nal a. Aw. Chuan kung hi a inhnaih em avang hian inhmu pha reng hian kan thu a. Amah hi aw la dam se hi ka ti lut tuk a, la dam se mah ngei kha han zawt la hi kan ti khawp a maw? A chiang nge nge thin a. Kan thu ta lawm. Khua kha la var si lo a. Kan thu ta vang vang mai a. Leilung a rawn lang det det a amah chu a rau thla ang deuh hian ka zi hmu thei riau riau ka nau chu. Aw. Tui velah khan a rawn chhuk thla ta kan sachang chu. Ani pawh kha a inher hrat a ka zu en reng a, inhnaih te thu kan nih vang khan ka rilru in saza ni maw thawm a na em mai. Tukin kan sachang chhuah tur chu sakhi a ni lo tawp mai. Lung a ram a rap lum danah a lum lian em mai ka ti rilru a. Ka silai ka chawi kang a, ka zak ve a, ka nau hma lam deuh hlekah khan kal thla dawn hian ka hria a, a tho chuan a la lang chiang thei si lo a, a kap fuh lo mai ang aw, ka ti rilru deuh neuh neuh a, chuan a chhuk thla ka nau hma a kah phak loh hret atang khan a rawn phei ta ka lam hawi hian a rawn ri phei sawk sawk mai a. Ka hmuh dan hi an mak em em a, keimah chian loh vang pawh a nih ka ring a, ka hmuh chian loh vang pawh. Putar ni hliap khum ang hian kan hmu tlak mai a nih chu. Khai le aw. Ka kap ngam ta lo a. A he he thil ka thil hmuh hi a dik lo. Kah lo a tha zawk. Kah hlum chian ni lo a hetiang hi chu. Ti hian kah loh hian kal tlang mai rawh se ka ti a. A putar ni hi a khum, ni hi a dum rawn khum ang chiah chi hian ka hmu. A fa mak im im ve. Ka hmu sual a nih chuan ka hre tawh bik lo chu chu. Aw aw. Chuan a a kal tlang phei dawn maw ka ti kha a kual thla ka nau channa hnuaiah chiah a channa kung bulah khan a chhuk thla a. Thing hi vawi hnih a kik ri a. A fa khai le. Chuan a tlang thla ta. A reh ta vang vang a, ka rilru kha a nuam miah lo, ka nau kha ka zu en thin a, engtin nge hmuh ve ang aw, enge a ngaihdan ning tih khan ka rilru khan ka zu rawn a. Ka chezia deuh te khan a awm tha duh lo hei, sachang te chu chet chet loh tur a nia. Ka che ka che a, awm tha duh tawh lo ang deuh hian ka awm a keimah kha. Nakinah chuan ni rawn chhuak dawn ten a rawn ri thla leh sat sat a. Saza hmuhin ka han hmu ta chu chu. Aw. Saza a ni maw? Hei chu sa a ni ta ka ti a. Ni tlangsang ni chhuak tawh ang. Umm. A rawn phei kha. Ka nau kha kan en a, a che duh si lo a, a hnaih zawk mah a, a hmu thei lo kha lo nia. Umm. A kal liam mai dawn ka ti a, kan kap a. Ka zawn ah tak khin a rawn tlan tlang thla a si thla bawrh bawrh a thlang ah chuan a ri chu tawp ta. Chuan kan chhuk thla ta. Eng eng nge ni ka ti saza nge sakhi nih chuan a lian ang chu aw ka ti. A hmu lian lutuk a per duai mai a pang hi. An chhuk thla ta, thingluang lianpui mai hi a tlu a, lei bet lo deuh hian a kang a, chumi chu a zuan khum ang em aw hei hi kan tia kan thlek kan thlek lai chuan thingluang hnuai leh lamah chuan a lo let reng a. E saza chu maw? A sakhi te reuh te hi a lo tlu a maw? A fa mak ve. Ka nau bulah khan sakhi a nih chuan a lian ang chu aw kha ka ti thla mawlh mawlh a. Aw aw. Mahse sakhi la te reuh te hi lo tlu nget. A fa mak ve. Chuan haw mai rawh ka tia ka puak sir a kan haw phei ta. Aw chumi khalaia in i thil hmuh ah kha i unaupa khan i nau khan a lo hmu ve em? Chu aw kan phei ta kha bel lei kawn kan tia kha thlarau ka umna lam mah bawk khan a nia maw? Bel lei kawn han kan a nghat dat a i chawl ang a tia thlan kha tla nasa si kan zawn mai dawn ni ka ti ngai lo a ti ve tlat si a li eng lo bawk a a rawn chhuak hmasa kha i hmu em ka ti a. Hmu e, a ti a. Engtin nge i hmuh? ka ti a. A dum ringawt. Mihring niin ka hria, a ti a maw? Aw, aw. A lo hmu ve chiang ta lutuk a. Kei chuan putar ni hliam khum ang chiin ka hmu ta. Ani kha chuan mihring niin ka hria dum. I zawn i chhak deuh khan a rawn kal tlang phei a. Pu Kap zawn a mawn chu aw ni hi a hma thei sia ka ti rilru a, a ti a maw? Aw, aw. Ka hmuh dan chiah chuan putar ni hliap khum ang chiahin ka hmu ka ti a. A kal kun deuh alawm, kal kun kha chu. Mahse ni hliap a khum chu ka hmu lo. A tak kha dum vek a, a ti ringawt a maw. A va rap thlak duh dawn e. A kha kha amah hi la dam se hi ka ti lutuk a. Tuma hnenah sawi lo ang, min dawi zet min ti ang kan ti a kan unau chuan. Kan sawi duh ta mial a. Tunah hei le ti hian a nia kan a inkawm a ka sawi chhuak ta mai mai nih chu. Khatiang thil hmuh kha chu chak awm lo em a ni. Aw, thiante bulah pawh hian ka sawi ngam nang. Indawi zet mitthla niin min tihsak te hi hlawm a maw? A ni ve tho mai aw. Thil mak deuh mai pakhat chu tunah pawh kha kha pahunga nen kha chuan an la intlawh pawh rengin ka hria ka kan thian ho zing ami Pu Ramthana kha pahunga inah pawh khan a leng chho fo mai a. Kha nen khan chawlhni bawk hian Sunday ni hian khua hi a tha ang reng khawp a, July thla niin ka hria. Vawi chi ram kal teng, sakhi va chang mai mai ang mau ha kah bawk ka sakhi kah hmasakna ka tih mualah khan pahunga pawh hian a kap nual a hemi mualah hian maw i va kal mai mai teng kan tia kha a lo ngaithla ngei anga chu ka thianpa pahunga ina leng thin kha nia nui hak hakin ka ring a. Kan chhuk thla dun ta, kan pa fa chuan pahnih hi ni ti mai a. Thlanvawng kung thlang lampang, thlang lamah khan thlanvawng kung lianpui hi a awm a. Nang i naupang zawk, i a i lak zawk mah mah kungpui khi chu chang teh ka ti a. Kei a chhak ah chuan ka thu a, kan inhlat lutuk lo a lo fing khat te chu niang a. A chhuk thla ta, a awmna atang, a chhuk thlakna atang khan kei ka peng ve a, a thlang ngawtah ka thu ta. Kan han chang vang vang a, ruah kha a rawn sur a, tam khawp mai a tha reng tun kha kan keng a, ka channa ah te khan ka zar a, kei chu ka huh lem lo va, ruah sur han a ni a rawn lang, ni hi suk chen ve lek te sawn a rawn lang a, an chhuak duh dawn sia, chei rawk an van nei dawn e ka ti rilru a. Aw aw. Chutih lai tak chuan le rawn chho mai rawh a rawn ti a. A enge mawn ta thin a ni lah hi a rawn ti tlan leh pek pek tawh a ni maw? Engati nge maw sa hi tih tlan ziah mai chu ka ti rilru a ni. Aw aw. Ka tho ta tho lo deuh chuan ka chhuk a ka chho a. Kan in ka penna takah khan kan inghahna tur a nia. Ka thleng chiah a rawn thleng ve nghal. Khai leng a tinge in ta le. A ani kha a rawn thleng ve chiah. Eng a tinge aw? Eng i ti tlan a mi? Ka ti a. Aw, rawn chho rawih chi nang pawh i ni a ti a. Ani khan rawn rawn chho mai rawh tih khan a lo hre ve chiah kha a lo nia. Kan in tawk chiah ta. A mak hi kan kan han ti khawp mai. Kan chang leh dawn em a ti a, ka haw daih ang, tlai fuh lo ni ang kap chung lawm ka ti a. I rawl nge hian rawn chho mai rawh i rawn ti alawm a ti. Kei pawh i rawl nge hian lo rawn chho rawh i ti. Kan inti ve nge. A mak hle mai a. Chu thla hrang upa kha nia. Aw aw. Thlain a um ho vak e ka tih kha maw? A mak hle mai khatiang han hriat teh tlat kha chu in aw ve ve ang kha in hre lui bawk sia. A ram than a aw ngei a ni. Rawn chho mai rawh ka rawn ti a. A aw ti khan leh a nih hi ka ti mai a. Phur lo thin ur deuh tunin ka chho mawle. La va mak ve. Kan penna chu kan in tawk deuh chial rawn la thleng chho lo deuh a, tlem erawh ko a rawn ti bawk hian in. Engemaw tak chu a awm ngei tih chu chiang mai kha. A mak ve khawp mai khang te kha. Nangin Pu Ramthana aw ang chiah in hria a. Nia. Ani in i aw ang chiah a hre bawk a. Chutiang chiah chuan i aw chiah ni e ti bawk sia. Aw aw. An sawi tak ah kha chuan a a ni tak chu. I haw daih ang. Mi fuh lo a ni ngai hetiang mi hi a tha ngai lo ka ti a maw? Kan haw dun ta hnak hnak a. Nui la thlak khawp a. A mak hle mai. Thil mak deuh mai chu pasal tha hnung ka zui thin ka tih a fanui mi rawn kai tho a niang ka tih kha maw? Aw aw. Khami nen khan kan ram baka cycle lui ral ah khian Mizorama pasal tha ho sakap ho hian lo an ngaithla ve se ka tia kan kal dun a ni a chak tawh vak lo a mah hi. Kan khaw ral ah khian khitah khan kan han kal dun a, ah thianpa ka chak tawh lo si a, khilai a hau huk hram khi han kap teh kai a thi ka in duh a nia tia ka han kap ange aw chutin a la la chu ka tia ka han ve a pali hi an nia a dum hlir an nia an hram that that mai ka thawm an hriat an hram duh ta lo a ka veh chho zel a thingzar khan an thu an hawi hruk hruk a. Min hmu mai dawn sia khawng e. A ka fuh thei tawh tho ang kan pin sang deuh ange ka ti. Pakhat hi a nghawng pin hian ka han kap a. Silai mu chu lo la kuai aw zawng lo niin a chal chungah hian a lu ruh hi thawi ruam dawk a. A vun a khawk chho thut a, a tla tawp mai. Chuan kan au a lo chho rawh le, a thi hian in rawh hei, a la thu luau mai ka tia, a thu luau a, a ni khan an rek thlu tawp a, an zai a thi chuan dawt vang vang a, kei sathi lam tiang sahel lam hi ka ei ve ngai lo a maw? Aw aw. Pen chhia ka nia, an dawt zo ta, hawi kan ak thlang e, ka ti. An an dum tha khawp a dum zar mai a. Aw Panghila chu i hau huk kah hi a nu ni tlat mai a ti a. Aw. Kan han en chu a nu ni tlat a dum em em bawk sia maw. A fa mak ve. Kha kha thil mak a ni ka ti a. Hau huk hi. Tha ho hian lo ngaithla ve sela. Hmu van hmu ve tawh te an awm em aw ka ti a. Kha thil kha mak ka ti a. Ni hau huk hi a dum hi a pa khan ti thin sia. Nia A dum zar mai amah chu a i i hau huk kah hi a nu ni tlat a ti a. An en chiang chu a nu a pui kha ni tlat mai a maw? Aw aw mak hle mai. A mak hi ka ti em em khawp a. Vawi khat nia kan pahnih bawk hianin kan pasal tha nen chuanin Kan ram vak alawm mawle. Hetah Changzawl nen kan inrina lamah sawn sanghal an awm an tih avang khan chu ramah hian ani kha phur thei a chak vak tawh lo a, tilai thir hi a nei a, zanin chu a tul leh kan thlam ramah kan muang a, buhfai no khat vel rawn ak la, Roburin a chhum theih tho a ti a ni e ka ti a, buhfai kha no khat leh chan ve ang vel hi puan hian ka bawk a ka ak a, kan kal dun ta alawm. Thangmual kan ti mai a, Thangmual chu ramah chuan engtin nge kan chan ang u Sangho ka ti a, kan enkual phawt ange a ti a, pasal tha senior a nia a zai hi ka ngai a maw? Tiang ang deuh hian ka awm a, an zu en kual dan dan a, umm, khawlai khuk khan kei ai ni lak tawh zawk, nang thu ang che, a ti a, khai, upa zawk, thu rawh, ka duh lo, ka ti a, aih, tlawm ngai a la suh, kei ai ni lak tawh zawk, sa ei hi kan duh ber, sa hawn hi kan duh ber a nia, tu pawn kap se kha tia. Aw aw. An ni hnawm deuh ta tlat sia fa thing awn ah hian ka thu a lo mawle. An a chak lawk kan inhlat lo. A a van var zawngin en lai phei chuan ka han hmu nual nual a mah kha kawl va ka hmun hlui ah hian ih a thing a thutna pawh ka la hre chiang khawp mai hnah tih a kung. Aw aw. Tah hian a thu a, kei chu fa thing awn kak ah khan ka thu a, vau chin leh chin lo chiah hi a nia. An thu ta dar sarih pel vel in ka ring. An rawn ri rawk rawk vau ah khan e lo chhuak dawn e ka ti ka lawm khawp mai. Ka light kha ka silai ah ka lo hmeh bel sa a, ka lo tin ran mai a. Thlawh lai khan rawn chhuak tawh ngei niin ka hria. Thinzung te hian an pet chhum ri hmawk hmawk a maw? Aw aw. A kah theih tawh ang a, hetah hian sa hi nghah lutuk pawh hi kan rim hria te hian an let leh daih duh a, chance hmasa hian ka chhun mai dawn mawn chu aw ka ti a, chuan a helai fai deuh lai kha chhuna ka en khan fai deuh lai ni ka hriat kha rawn thleng phawt rawh se ka ti a rawn thleng ta hian ka hria. A chhun tawh ang. Tihsual palin cham daih theih, let leh daih thei ka ti. Kan chhun ta engmah ka hmu lo. Va mak ve. Fai vek hi engmah hi awm lo reng reng. Aw. Ka chhun ven ve leh khanin ri kha reh dak mai a. Engmah hmuh tur kha awm si lo a, ka ti thin leh a, a fa mak ei ngawi reng reng ding duh a sanghal hi chu pawh ni se hmuh awm tak ka ti a. Chuan ka thianpa kha pasal tha chuan min rawn det zauh zauh a, ah kei hi ka ti kal zawk ka ti tlan zawk a mawn dawn le mi rawn det zauh zauh dan chu Lo chho rawh a tih vang e ka ti rilru deuh a mahse a ti thim leh ta daih sia. Aw. Ka thu leh na tih na zawk a nia nga ka ti ka thu leh ta mai a. Ka ngaih kha tha chiah tawh lo a fai sia. Chuan le rei pawh a la thu lo. Kan inkarah khanin rawhung lianpui mai kan channa inkarah khan piah deuh khan a awm a ni. Aw. Khalai rawhung lai vel kha ni hian ka hria kei chuan an rawn tawng ta nawk nawk mai nih chu. Awhaw. Ehehe, Changzawl ho an lo kal ve ni maw? A han tha lo e, engtin nge kawr dung an rawn zawh thla a nih dawn hi Sasar lui. Kan sachang hi an hre sang a, an rawn kal ve nih ngei dawn hi a va han tha lo tak. Ka ti rilru a, ka ngaih bel nge ni Changzawl pa. Ka hriat sa chumi rawl ang deuh deuh te chu ka hria. Va mawk ve. A an chuang vawr vawr mai. Aw. An rawn chhuak thei ta reng reng silo thlawh lai kha an light eng kha ka hmu bawk si lo. Chuan ka thian pa khan mi rawn signal ta zawt zawt a, kan chhun ve a, an reh ta tawng chu. Lo chho mai rawh a rawn ti ka chho ta. Sanghal thawm kha i hria em kan ti nghal ringawt a. Hria e, i chhun kha chhun pawh ka en reng che mahse i hmu lo tiraw ti hmu lo ka ti. Kei pawh ka sirah hian pahnih an rawn chho a, ka chhun a reh nghal hmiah kher a tia. Aw. Ani mihring tawng kha i hria em ka ti a, i hre ve zawk a lo mi tia. I hre ve zawk a mi tia. Hria e, helai rawh ngi lawm. Hriat loh chin hleinem ka ti a. Thlamah thawi la thingpui in phawt ang thlamah khan kan chho a thingpui te kha kan lum a kan han in ta kan tlang leh dawn em ka ti a tlang lo ang hawng ang ka ti ta mai sangha kha kan en a dar khat leh minute nga vel chiah niin ka hria ka la thei ngil thei lo Kan hawng ang maw? ka ti a, hawng ang, haw vang vang tur. Helai ramah hian sa vawi khat mah kan tlang tawh lo ang kan ti. Kan haw chho ta, a kal hmasa a chak tawh vak lo a ni khami zan kha chuan a kal chak khawp mai a, ka um ve hlawk hlawk a keimah pawh khan kan kal ta zel a, Khankawn tih Khankawn kan tia kan chhuak tho. Ka i chawl ila ka ti kan chawl ani hi chu meizial a zuk avang hian mei te kan la kai nge tia mihring tawngthawm kha i hre ve maw ti a hria e hriat loh chi ni hlei ne nang ai ka hnaih mah mah lawng ka ti mihring an nih tawp loh kha ti ka ching khang ho an awm tawh kha chuan e sa kah theih ngai loh. Amah ila dam ve se hi ka ti lutuk a khami dan kan haw chho te kan inzui hlawk hlawk a. A nih chu mak hle mai a. Amah bulah Amah chu khan nuam a ti lo nuam a ti zan lo deuh a nih chu. Nia, tumah bulah sawi suh aw ti kher a. Nge ka ti a. Mi thian deuh hian thawm an hre thei min ti ang a tha lo. Thawm hre thei deuh nih te hi a tha lo a nia a ti a. A ni ve khawp mai a dawnin a. Ka ti rilru ta, ka sawi ngam ta miah lo, kan inzui nasa bawk a ni nen kha chuan pasal chak un ten lo nia sawi awm leh awm lo kan la hre vak lo keini hi chuan min ti lo se chu ka lo sawi chhuak mai dawn kha lo nia. Aw aw. Tuma bulah sawi suh, mi pawng hre thei min ti anga a nuam lo a ti a, a kan pahnih ngei kan hriat alawm mawle hi a nawm lo ang leh a. Mahni hriat pawh ni lem hlei lo. A sawi sawi miah lo tur. A tia. A zak deuh a ni ang. Nia, kan inzui reng mai a vawi khat pawh. Kan veng i sentet mual kan piah hian zawng i kap ang. A tia. Kan inzui thla ta lawm zing deuh mai hian chaw ka fun ang em ka ti a ngai lo a ta ka ak teuh mai a ti a chung chuan a la chak tha a kan inzui thla ta Dampui lui kan khawtui khur loh ka lui kha kan zu pawh a. Zawng riah duhna kha an ngaithla vang vang a, umm an awm e, an chik ngher ngher mai. A tia mial a chhuak lo a. Ral leh lamah sawn nang Charpui mual lamah i awm ang a, kei he lamah ka awm ang a, kan inkah rawn dawn nia. Mahse, lei lam hawi chuan kah miah loh tur thing a mi chho zawng hlirin i kap dawn nia tia. Kan chuvah kai thei ta. Vawi hnih ka lo kap a, ani khan vawi thum nge vawi liak ka aw ka hre chiang tawh lo. A ri deuh thang thang a, a la pakhat te hi kan kap thla. A rilru kha a dam vak lo a. Kan va van nei lo ve tukin chu Mualphir sakhi thei leh tuita kungpui tang haw teh ang a, i peih em maw tia peih tho e ka ti a. Mualphir Sentet mual atang chuan Mualphir a ral lehlam mai kha kan kai ta. Kan phei duhna ram hmunah hian kan phei rawk rawk a kan pahnih khan kan phei dun rawk rawk kha ka hmasa a khei kha. Sakhi thei awmna kha chu nang ai ka hre chiang zawk ang hmanni lawkah ka kal a, hei hian a pawh tawk velin ka ring tia kal zal thei hian ka ti a. Nia, a tawk vel mai thei. Kan a ti kan tawng thei bawrh bawrh lai khan rawng lianpui mai hi kan kal pel ka hnungah ni kal a kei ka hmasa hret a, kan inkarah khan a rawn thaw dum thla ta vui mai. Heu le. A ri thla a dum thla vui ri thla bawrh bawrh a, a rum ta ngur ngur mai. Awhaw. Ehe, enge a ni? Kei ve deuh a lo ka ti a niin ka hria che. Ka kei kha ka let phat a, ra tlu awn ang ka zuang kai a, kah tum khan ka zuk tit a che chauh hi ka hmu a. Ka hmu thei si lo a, a rum a chuan hi kal kual ve khang lang a. An hmuh theih si lo deuh khan. Chhak lam khan mi rawn kal kual a, ka han ve a, kual thla leh thlang lamah han kal hnaih deuh khan a hmuh har si lei a bawk phek a nih ka ring kha. Aw. Ka thinur kha le lung lian pui pui mai khan den thlak tak tak mai a, hmu thei thei lo ka tia, a rak thla nawk nawk mai a. Khami rawhunga khan a no kha a lo dah kha a lo nia. E kei dum ang chi maw? A dum lo. Aw. A rang, a sen rang deuh a ni. E e. A naute kha hram ri fei fei kha ka hre ta. Eng hram nge sava hram i ni lai hram fei fei chu ka ti. Zawh te ngiau ang deuh te kha rawn ngiau ta reh reh a, ah nge ni ka ti. Rawkawr vel khan a lo chhin kha a lo ni kha. Aw. Ka han hai sun sun a, ka han rek chhuak nawk mai a. Hei le tukhum a ka han tham a. Kan ti hram ange pui kha lo kal rawh se, i si lo inring rawh ka ti a. Hei pawh ka silai chu ka kut lehlamin ka hum a, ka kau reng tho a, naute kha kan tham che vel a. Mahse thlang deuh hlekah khan a sawk hi ti rit kuk kuk mai maw? Mi rawn pawh ngam lo a, a lo kal ngam, a rawn chhan ngam dawn lo nia, i vawm vak a tin ni kha a ti a. Ka ipte puia chuan a naute chu ka ak ta. Ngiau ngai ngai mai a, chhuah mai teh a, a pui kha i ah zel chuan min lo leh cham ve palh thei lo maw le? A ti hlau deuh a. A nih chu. Hlau reng reng si, hlauhawm loh ho mai mai. Min lo chang teh se. Ka rawn phe zawk anga tla tawp mai dawn lo. Ka rawn ti kei kha. Kan chawng thla mual ve a. Ka ak ta zel a. Mi kha rawn zui ta tak tak a. Sakhi pawh chu kan chang thei ta na ang. I sakhi i sakei lo te kha chhuah mai rawh a ti. Ka chhuah phal lo ka ti bawk si. Kha ching a nih chuan hawi la hlawk zawk kan kap chuang lo a hram reng bawk si tia. Zila kha ka ak mau mai sia khan haw ta ringawt mai kawngah khan kan chho kha a hla tawh lo si. Ni laiin kan kal tawh ang a, a rawn ring pawn kan ring tawh lo. Tah khan kan chawl a, khawmah kan phar leh thin ka ti. A kawlh reuh khawp mai, a tukhum a ka cham. Zela ka man dawn hian hemi a puina putna lah hi ka tham vet rawk thin a, tiang a tham loh phei chuan a kawlh reuh lutuk a. Kan tham ngiau leh kha le. Kan chhak tlang bawk chuan i rawn hrawk ta. Khaile. Rawn tlan kual leh ta. Kah tumin kan bei a keini pahnihin ka ipte kha ka suih bawk a, a chhungah khami keite no kha ka dah a, silai tin chung khan kan tlawh ke thin kei khan ka nui kha zak reng kawng a, a ui em ai chhuah mai rawh a tia, a khai ka chhuah phal lo ka ti tlat chick in. Kal leh ta, min bansan leh ta. Mi va rawn zui thui em em a mak e, khaw thlengin min zui ang ka ring ka ti a. Kan hawn kan chho zel a, khaw thlen dawn ki kawt kawn kan piah hian kan chawl a. Aaa, i sakhi min pe man chu ka awt ang reng min pe mai dawn mawn le. A ti eng ata han ka ti Aizawl a ken thlak ah ka duh a ka zin thla dawn a ti a kei pek lah chuan i duh leh nei mai la ka ti ve leh mai bawk a. Aw aw. A rawn so ang reng khaw khaw luh dawn ah chuan kan pe ve leh thung a hai upa zawk a ni bawk si. Aw. A khawi ta ni khan Aizawl ah king thla a chu hral niin ka hria. Umm. Khang lai kha chuan cheng zanga kha la tam khawp a, cheng zangain ka hralh a ti. Aw aw e hlawk viau dawn leh chu. Ka pa hian a sawi ka hre thin a, keipui pawh ni se a no man sak hian mihring min khawih ngai nge lo a ti a maw? Aw. Mahse mi chu zui char char a, mihring a khawih ngai lo an lo man sakin a tih kha ka hre tlat a. Aw aw a chhan chu Hlauhawm tur kha ka ngai lo tawp mai kei ka chuan. A chhan chu chhan hle na chung chuan an khawih ngai mai lo chu ni maw? Umm, mihring an khawih ngai lo e ti tlat alawm ka pan. E, a mak hle mai. Ka pa hi chu Pu Aibawia a farnu a pasal a pa hi Savawm 52 kaptu ka tih kha. Khami ai buai bawi a hnung zui phak a ni sat zia zia hi a hre em em mai a. 500 600 vel chu kah ka ring a buai bawi hian an sawi hmang hian kan ka hmu ve phak lo a. Aw aw. Chumi thusawi chung ho pasal tha hnung zui thin a nih vang hian Ka chanchin hi a hre khawp mai a. Umm. A nih chu tin thil chin chang te pawn lo hre tawng a, tawn te pawn lo tawng tam tawng a maw? Experience kha lo ngah tawh dawn lutuk a khang ho kha chuan. Ka chin chang hi a hre khawp mai a ka pa hi chu. Tin, nangmah hrim hrim pawh hi pasal tha tur hrim hrim a piang kha i nih hmel a, san chu i huai sen tlat a. Ka huai zam pang pawh ni chuang lo. Han hlauh em em hi nei vak lo tlat a maw? Vawi khat nia hlauh ve chang te chu ka ngah mai tho a. Rochhum hun kan tia kan neih kum sa 98 leh 1996, aw 96 kum hian hetah rochhum hmun ram kan tih hi kan nei alawm mawle. Tlai khat chu kan lo ral ah hian sakhi hi a huk ziah mai a Saitual zin kawng hnuaiah hian kan thlir vang vang a buh hi kan tuah a. Kan thlir vang vang kha saw saw e nge ni thlan vawng kungpui a nih ngei saw ding thiang a mawn nghe nghe chu le ka tia. Lang haw hma deuh hian khaw nge vawiin tlai chu hu pi ziah bawk a ka va chang te ka tia Saitual zinkawng hi a chhak lawkah hian a pawh thei a maw? Ka va kal ta an lo tlan ropui em em khawp mai a. Kha kha ka ka thawm kal thawm vel kha a lo hria deuh a nih ka ring a, lo awm hnai a nih ka ring a, ka chang chhuak ta lo a ni. Ka chang chhuak lo kha heti khawp a sanu ropui khan chang chhuak lo chu. Enge chhan niang ka ti ka chhuk thla sawk sawk a thingtuai kha ka zu sah belh a ka chamna kha ka ram that a ka bia thil tha mai ka zan chian pa ka riak dawn hrim hrim ka ti bu tur lai nia ka riah chilh ta ka phuar kual a tlak dal te kha Ka thu mu deuh a, ka riah chilh ta tawp mai a. Zingah khan zing khuan var fel ep ap ti khan ram ar pasal hi ka bul lawkah khan lo riak a, rawn zuang thla khuang thak thak a. Kan tin vang vang thin a, zan riak tin hetah ka riah chilh a, ram ar mai mai an kah chu ka ti rilru leh deuh a. Kap leh duh lo. Nang nakin deuh khan sakhi paki bung hi a rawn chhuak a, thlang zawng hian a rawn chho au au mai alawm le. Ka hnuaiah hian an tun an ei hi a dar chhuamah tak hian kan kap ange ka ti. Chu chuan UT pang hem hi ka keng a. Kan cheh tir a ke chauh mai puah thang mai. A mak lutuk a phu zuk mai a mah kha tum chawi mai a tlan mai ngam lo reng reng. A mak. A kel dang kha kan bel leh a. Ka bel zo ka kan tin leh tur kha a lim ta phat tap hman ta lo a ram riah nia ram riah chila chuan a hlawk lo ve ang reng khawp mai kham hi thu ka chu tun tum atan chuan duh tawk leh phut mai ang aw. Eh, a lawmawm e, hetiang hriat te ngaihnawm kan lawm hle mai. Umm, ka la ngah mai sawi tur na kan ti lo.